Meiche pakhat chuan an chen omnu pasal chu atchilh ema atui hleuhlai te chu arukin a thlir reng chin an pahnih a thlalak te chu kolin a fophial bok chin kumtam tak chung chu pa chulo atchilh to in a pasala chen nuwa chu pa hnaya a om theinan an in bul chi a in chu a leingal mak bokani a atchilh pa te nu pa chuan zanri ei turin an som tumin a atchilh paril rulak pe nan thuam nu seksi lampang chu in bela ma se chu pa chuan alo mel ei lo chuti chungpo chuan anupui ne na an om don lai te chu aru ka en thla in a thlir reng chin ani an pani a hlim taka an om a mu chuan a thin rim ema a thik em bok chuwang chuan ami pa atchilh le ama inkara ding meichhia chu te borala anin neina ti chiat sak atum ta hialani tunchuma kan movie en how tur hi she's obsessed with my husband ti ani voileti chuan thalak hlui chu en venga chu a thalak ena chuan anau pan lai li abial pa gareta te chu hlim takin an nui duna high school an kalzo achanga kumtam tak aliam nuwa po voileti chuan mi pa house tak meisona pasala nei chungin gareta chu ala mangai reng thung anupuin abial pahlui ala achil reng ti chu sha in kumsom panga chung anin nei to thu po achil nge a atira chuan meisona hian do thei takina en liam shama ma se to pa chuan ado theina in tlin talovin top chin alo nei ta an pani chuan anin hial shepta ka wangin voileti chuan tharum atho hiala ti chuan meisona po chu kuthlakin arek ta ani chuta gereta te chung kolam lo langin geret chuan nupueneya aming chu daisy ani fanu tleirol elisoni anneya ani ero chuan designing lampang atui pui hle nikha chu Paris sa design school chataka waiting list sa chuan omti shatirna adunga elisoni chu ahlim hle a ti chuan anu le pa ti chu shil ngal anu daisy po chu ahlim hle ti alang reng mai mase gereta ero a phurve vak lo thung a chan chu an sum nein Paris sa zirna man chu a phak lo wang ani atu ka geret chuan an in bul chi a ron in son thar voileti chu a mu a gereta chu tum lo dewa muthut angin om dervela diktak chuan gereta te hnaya om adu wanga lo in son hnai an reng zok si gereta nupui daisy po aron thleng ve ngala ani po chu voileti nen chuan school khatakal ho an ni to a an lo in shasareng to ani daisy chuan voileti chu angai na lem lo hle a chan chu voileti le gereta te chu high school a an lo in ngai zon to chinwang ani voileti le a pasal anin chen ti a shat phei chuan angai a chalo hle bokani voilet chuan mi papakhat pecho chu a nai thu shilin daisy chu amuma thalak te amu nge chu chuan daisy chu ngai chadevin om tira voileti chu zanre ei turin asom ta hial bok voileti chuan chan chaber angmain gereta le daisy te chu thla alak pui vel boka voiletin ina thlen vel an thalak chu enin alung oi lo hle thalak atang chuan daisy chu alep thladaya ti chuan gereta nen chawa an lan na chu nupa angmain aruma chuan atar ta dai maile zanre ei tur chuan gereta te ina kalin gereta ril ru lak pe nan taksalang tam thei thuam no chu ain bel bok eitur te vakengin chu eitur ken chu ama siam angina choi nge a voiletin fashion designing atui thua soi chuan elisoni chu aphur hle a an pani chuan an tui zong alawin anawangin anin betui hlebok voilet chuan elisoni hne na apwala thil design turin angena aman pek po atiam thlapani voilet chu aphur hle ni in alanga daisy le gerete ero an ngai a chachi alo thung mase an fanu hlim nan voilet chanpuina chu an lo pom sakta ani voilet thil siam lo ken chu tuyan titlang hle a voilet chuan daisy hne na asiam dan zirtir tur chuan a intiam ngal bok a hodon chuan gereta chau chu akwa lai chuan an pahni a mudun angte in ain suang to manvel chu chuan a chil na chu atil zwal sawa ina thlen nuwa po geret le daisy te hlim taka anom lai chu hladewa changin alo thlirenga thikna le huat na awangin daisy boss chu bitumin rahman na asiamta a siama chuan thil engemaw tel atumta ani atuk zinga gereta tui hleu lai chu athlirenga
Chumi nu chuan Daisy na thok lai awatlo nge Daisy chuan ala welcome chale bok ti chuan an nu pa na thona pindana chuan shwayen voile ti chuan chu pindana thuruk inziana password chu amu fu lauta ruma tanga an chwa nuwa chuan a bek thengil anga in soyin chu pindana chuan avalut le a password le thuruk zong zong chu thla alak ruk sakta vekani coffee in pa anti ti lain Daisy chuan gareta chau chu anin nei ma a angai zong ani thuashila ti chuan Daisy po voileti le gareta te in chen chan chu voileti azot ve ngalbok voileti ril ru chu anuam che alo hle Daisy chu re a garetan engkim anin kar ati chha thu chu shil achak li a mase chu aswang to na mai ani si ataka ero dam takin anin chen chan asya to lo thu asoi ta dai ani Daisy akal son hlanin Daisy boss ei tura thil siama chuan thil engi moni chu achiu lu tamak maile chuta voileti chuan ruk awanga anlo man to Oliver chu mu in janpui turin asom ngala poisa apebok Oliver chuan tan ina lule ahlo awangin atira chuan a shehle a mase voiletin anman chuak lawang ti a atiam nuwa chuan a pomve ta chawani atuka elisoni chuan a design thar chu voileti amu a voiletin apui awanga a thlona pek adu thuasei bok mase voilet chuan aman pek lui atum tla thung a fashion show masaberatana in website pui po intiam ta ani Elisoni chuan lopomin an pani chuan anin kwa ta a voileti la chuan Elisoni nuthar chatak ani thuai a in ring hle lelama chuan Garrett chuan ana thona hun chu po tlem sak ani thule an sumlak lu atlem to don thu Daisy chu ashila chumilai tak chuan Daisy chuan nakin hunatan sum von chat financial advice shil turin investment company pakhata changin phone call adong ngala atira chuan Daisy chuan angai saklo hle mase tharuk chung chawin an poisa alet ni lain apung theiti asya taka chuan angai to chanta devani abik takin an fanuzir na tur sum khol chungchang an sririk phei chuan aril ru ane hlebok mase Daisy shat mi alo chu investment company chu voileti le Oliver te siam in bumna scam mai ani ti chu ani reilote a Daisy chuan a boss Claudia chu cafe a mu in chu anin muna chuan Claudia I chuan chanchin chatak ashil ngala Daisy chu head editor a kaisan tir anita Daisy chu hlim le a boss tan a siam liao ei tur chu ai tir ve ngalbok ti chuan Claudia I chuan tlema eya mase reilote a chuan alwa ka chuak ta awak ta wak maile Daisy chuan mang ang takin damdoi ina atlan pui ngal wata ina thlen vele Daisy chuan chu ei tur siam chungchanga chuan voileti chu apu ta ngal mase voileti chuan dam takin Claudia I chu allergy wanga khatianga om ani arin thule annu pa an ei po in annu pa a an ei po in engma har satna an to lo thuaseya chu thuasha chuan Daisy chuan allergy wang tak ani ringin voileti laka chuan ngai dam adil ta zokani atuka Daisy chuan Olivera sumle pai en kollama thuron petu financial advisor anga inlan chu awa mungalbok ti chuan Elisoni zirna tur atana sumkhol dan tur chu an soiduna chuti lai chuan Garrett chuan voileti chu atok hlola coffee in turin an chudun nge chu anin muna chuan Garrett chu ama a anin kar ati top thuta wang khan ngai dam adil ngal voileti chuan engkim thenghil to angin langma se aruk tak chuan Garrett chu ala atchilh reng thung Daisy chu Garrett laksak tu ala pu renga Garrett ero chuan athin lungdu thlanna zuin Daisy chu athlang jok mai ani Garrett chuan insha thiam lo na te chu fel to ngai na kalsanta a mase voileti ero chu Garrettan anupuya manga izia ahmu chuan athin rim zual savani reilote ya jina I aron langa a ek tur siama tur poison tel anga pu in Daisy chu Claudia I tha tuma aron pu ta thut maile gina I chuan Daisy apu mai baka lekhabu chuana mun publishing company achangin aban ta hialani chumit lai chuan Daisy chuan cafe a Oliver chu Elisoni zirna tura sumkhol dan soipui turin a muleta a
Daisy in alarin hlel deuh awangin Oliver chuan a thlem renga atopa chuan Daisy po in remotivata ani chumi lai tak chuan Garrett chu aron thleng thuta Daisy in ama shilmia lawa sumle pai en kol tu financial advisor alo humai le summan alo tum ti ashat chuan alung oi lo hle ani chu chuan annu pakara in hialna achok chuak tangal bok chumi chung zong chuan voiliti chuan Oliver kaltlangin engkim alo ngai thathunga athil ti chu a lo tling chan ti ashat chuan alung oi hle ani chumi zan chuan voiliti chuan Daisy motor chu a khoi danglam saka mase ina thlen chuan Oliver chu lo omin poisa tam zok aron dilani Garrett ale Daisy te in nei na ti chiat atum na zong zong chu puan chua vovin ni ni chunga dollar noi khat peturin a phu ta mak maile atuk zing alo ni chuan Elisoni chuan a fashion show masaber turata na in cheitir turin voiliti chu avatlo ru a chu anu laka azep tlathung mase Daisy in a fanu Elisoni voiliti in a changa in chei tak chunga a chuak a mu chuan alung oi lo hle a fanu a chanpui don ani po in ama chu shilve phot a that thu voiliti chu a shil ta nge Daisy a kalson nu chuan voiliti chu man mo takin a ina chuan a lut ngala ti chuan Daisy online banking a chuan a login ta mak mai password zong alo ruk to awangin har satna nei mia lovin alu theani Daisy account na poisa zong chu Oliver nena an inbum na fake investment company a chuan a thon fai ta vek bokani chuti lai chuan Daisy chu Elisoni te school a chuan fashion show en turin akal ve meka ma se motor chu a chetlat mai Elisoni chu video call in a beta ngala Elisoni po alung oi lo hle a chan chu anu alo thlen tlai don wangani chumi lai tak chuan Elisoni chu voiliti chuan alo thamwan ta dai thunga voiliti le afanu anin nai zia a mu chuan Daisy chu a thin rim hle a thi khle bok ina thlen chuan a thin rim na chu azwal sawa Garrett le Elisoni te la chu engthil ma thlenglo ang mayen voileti tenen chuan thil ei pa in fashion show chongchang chu hlim takin anlo soi ho vela Daisy chuan afanu Elisoni hna chuan ngai dam dilatuma mase Elisoni chu anu laka chuan a thin rim tlata a show endura local voileti nen chuan alo khai khin na samai chu chuan nu fa in hial na chu chok chhuakin boruak anom lo tak emawang chuan voileti chu ho atum ta a Garrett la chuan Nupui thamwan ayin voileti chu azui chhuaka akwa ta ani chu thil chu Daisy chuan a mu veka a thin rim na le a thik na chu apuak chhuak ta har san na tam tak ato lain apasali afanu chuan an en sani in asia ani zan alo ni chuan Elisoni zir na tura suman khol zong chu investment company a thon ani thu shatir na notification andong ta mase Daisy chuan chu thil chu atimia silawa Garrett chu a thin rim hle a shilfia na te po phut hial mase Daisy chuan a shat pui lo thua soive tla thung Oliver bia katuma ma se a betlang theita haulo Garrett le Daisy te chu na satakin anin hawa lela ma hladewa changin voileti chuan a hlotling chan ti sha in hlim takin alo thlir rengbok Elisoni chuan anin hial na chu alo sheve vekani a mahuna ta na anu le pa poisa khol zong about ti a shat chuan Elisoni chu alung oi lo hlebok atuka chuan voiletin Daisy chu tlo in tur aken saka in thiam lo mel takin a in lan nge chongkam athiam na wang chuan Daisy po in chunga chuan alu tir ta ani Daisy shat mi alo chu voileti chuan a in tura mut na damdoi alo tel sak reng chuni in relote ya Daisy chu atlua ni khoshilovin om tangal chumi lai tak chuan Oliver chu voileti ina chuan vakalin voiletin Daisy te ina akal tur thu aziana not amua ti chuan Oliver an Daisy te ina vathlen chuan ni khoshilova Daisy lo moreng chu awa mungala chanpui tumta masiarin lo takin voileti churon lang thutin Oliver chu avitlum ta ani Daisy chu twal thatu anga alan theinan chemte chu a hum tirbok voileti chu atum lai tak chuan Elisoni chu skulan ban ma awangin rin lo takin aron thleng ta thut maya voilet chuan mu ani lo nan abi ru ngalwat Elisoni chuan anu le
Oliver at swata lau mureng mu chuan abarakai lea police abeta ngalani relote a police to lau thlengin Daisy chu anzot fiata a Daisy chuan engmahse to lau thu soin ni khoshelava aom thut thua seibok Oliver Aero Investment Company a financial advisor anga asia thua soitel ngal Daisy chuan voileti chu a intura thil engemo poltu a chona pu ngala mase fin fiana engma omlo awangin voileti chuan alo hnial vetla thung Oliver a thana chemte a chuan Daisy fingerprints te chu a om taxi awangin rin hlel berapu ero anile loisi ti chuan Daisy chu tan ina dalu ngal ania tan ina Daisy a nu chuan voileti chu Garretly Ellison te nundana chuan a enroll thuk tel tela chumai baka Daisy mun lualan tumin eitur ti asiam sakzia Ellison nule Garrett Nupui ang maya inlan chu atum ta hialani chuti lai chuan Garretly Ellison te chuan Daisy chu anla chantla thung Daisy chu thiam lo na neilo anga ngayin Oliver thi chandik tak chu zon chua antum hialbok Ellison chuan chen omte hnena chuan voileti chanchin te chu zot kwalin muang changin arin hlel phata a voiletin abial pa anga chhal pechua chungchang alo soito kha dot ani ti ashat nuwa phei chuan arin hlel na azwa sawa chumai baka pechua chu model lo ni to in Nupui alo nei reng to ti po asha chuak hial bukani Ellison chuan chu apa shil ngalin voileti hian engkima dota soi ani arin thua shilbok mase Garrett chuan alo ngai thutak vaklova dot voi khat soi awanga thil dang zong dot ani thekher lo thu chu asoi dai thung atoka chuan voileti chua hlanin Ellison chu a in chunga alotu a chanchin chu zon chua tum hle ani chuta chuan investment company business card dota siam chu awamua chu chuan voileti le Oliver te thina chu a thlun zom tir theitlat mai voileti alo lu thuta wang chuan man chu atok lekleka mase vane thak takin a in thiar filim man ta shamani chumi hnuwa Ellison chuan Masona awamua thudik asha chwa phata Mason chuan Oliveran alo bum ve to thule chumi awanga Oliver hi lungina alo tan to chin thua shil ngala hewang hian voilet chuan anu bum turin Olivera arwai reng ani ti Ellison chu asha chwa tirta ani Mason chuan voiletin high school lu lai chang to a Garrett a atchilh to thua soi mai baka Mason hian Nupuya voileti aneya achan chu voileti hian amangai ve abe sewang chawani mase Garrett a atchilh na chu ana satel tel awangin atopa phei chuan Mason hi voileti hian kuthlakin tha hiala tumta ani Mason chuan alo omzia chu sha in a chen ta dai aloni chuti lai chuan voileti chuan Garrett chu thlem alo tum ve meka Ellison chuan athil sha chwa zong chu apa ashilta ka chuan Garrett chuan voileti ma chuan atwal thana te chu asoi chuak to vekani voilet chuan mangai na awang ani thu sei ma se Garrett chuan pomlova police kau atum ta ngal voileti thinrim chu apuak chuaka Garrett chu atluk thlengin a vota chor mai ni Garrett ni khoshilava chuata amu chuan voileti chu a in chirle nu a mase Ellison chu alo thleng mantlat mai si apa omdan amu chuan abarakhai hlebok apa angai to lai chuan voilet chuan vi hlum tumin aron be ta ngala mase Ellison chu atlan chuak man ta shamani pona chuan voileti chuan awa phak ta thova Ellison po chuan a beileta mase voileti din mun a that zok wangin a rek ta ani chuti lai tak chuan Garrett chu aron hara a fanu out thom chu sha in chan turina kalta a Garrett le voileti in swalai chuan Ellison chuan voileti chu alowa a ni khoshilovin atluk phata ani atopa chuan Daisy po chu thiam lo na anei lo awang chuan tan in atangin aron chhuak veta a Garrett le Ellison te chuan lo muakin anin ko ata ani Ellison chuan Paris Design School full scholarship chu mu in an chung ko sum har satna chu alo kiam tabok heti lai hian voileti ero tan ina atanga mase in chirna neilovin Garrett chu ala achilh reng thungani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nileri mai sela
video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video danga lo chhuale ma chuan tlang au channel lo thlir thin tu zong zong te in zawa yin ni man nuam mangcha mutui le vek ule